pu arlal zirliana da kang ni lion kom na hian thil tam tak soi nei a chung zinga chuan kan ngai pe mo zual chau kan ron tak lang don ani pakhat na pu zinga hian tun tram lo om le tur bak chu politics chol san tum to a tin atlen le ngai po alain be se ru hle ni tun tram che ai ka ti to tun tram ti local tu che ai kan pui om le tur ta nya ni la dinga nga aba ke ro chu chun jom to lo ka dinga nga pathian zara sang ni som ni pariat ka thlen ka ri ale iting ei tur a be se nga ire ti amen ko win ti om panhina abial nga ya din non atum to lo he hi chan chu ho tu ten in son tu nga anti ai main ama zo khian in son na du be deuh to chu po an din to a hlo wang te po ani ome ke ma lam zo khi an ma ni min nin lam ai ma hian ke ma ri ru zo khian min ning tong ti ka hlawa tin dik tak chuan mangai berte anin neya ma se rei de wan ani koli chuan tam tak ki chuan ding de maya nu pa tiam tlate tia in chen lo tu ra tiam tat te po in chen yan tam em ro tu na te phei chuan chu wang chuan in ka tiang ang chu ka in tiam ka kan ni ve si lo tu ma nen hian min lo kham tong ti ka hlawa ke ma hian chu wang chuan atok chin ne ngai ni hi tia ka ding to lo mai ngai ti hi chu ke ma rot ani Saitol district ama wanga pek an ni ti thayang din non sak omania ma se me khing mi zia hi chuan du beng mu to hi chuan lung oi mai kanom thina chu wangin an du beng an pek awang ota an du zual zel kha aring khan dam lo pon mai thei politician senior ani boka thil chu thiau thiam veu tu nga yang kan lo om ve a thil min dil kan pek hian na te po kan pek nem hian dik tak chuan kan tan hian an thalo zui man le tam tak ti ve te ya chu wang chuan an du ber kan pe to a hi an du ber ka sual sual pui to a to viau lom le min ti kha an lo tam viau thei thowa tung rual lai ram le nam tan him na kul pui ber lo ni pathum na congress atang khan bangin MNA phazom emogan ti deuh vek mai thei ma se congress atang khan abang ni vin minister ani na tang jok khan abanga chu congress lam hian apau ti tangin an not suak zui jok bok di na soi ti la kan sakang hian kan in vong felanga how to the thu po hi kan zom tlang tu rani ti tu te thaka kin ka pasoya amai ro chu hei loan order te kan pu nen kan ngai dan te ain ang ta chia lo boka chuwangin home minister kan ina tang hi chuan ka chol do na kan pu nen a chol na hi man na hi kan thelu do na party a chuan nang mani nen hian lungrual takin na kan thoklang do nia ka ti molmola tiang chuan in ka soi zo ka chuaka ka ban na ka chief minister nen ka thelu ta ni home minister atang cha ba ban na ka minister atang ni tiang home chu apui beran ya wang kan ti ta mai chin boka chu ani MNA fa ka lu do nan pia ta wangin min not chuak ani ka ring lo ma se home minister ber ka ban na ka thelu ta ka chuan in than don nai ni sia khoya mo chuan kala tu mani hi ti in rin na in thil antia anti sei ta lu tu ka chua po ngai ta lawa min not chuak miau sia om le ngai na kom to hek lo mi tui la chungin kan ban san ve chu ni kha chen kha congress ai oma so ane mene fa chuan chu isoi dan chuan tum lok em lo khan iluta lok lo voi khat ma MNA fa hianin kan ho tu te an mani chuan an ron tir ma se voi tam tak an tir voi khata an lo tling mai lo chim palina adin lena tu hi official puan chu lani che lo ma se aizol not wana adin mel ta dewani nomination committee in nakina puan hunan siya mga ta chuan an puang anga amai ro chu kan ho tu te min fil hi zep chi po ania ka ngai chung lo ba ke ma ni chuan kal reng tho to ni ngem atang khan not wana hianin lova vilte lova kalte in thakun na nei mia lovin lova kalvel to ta che min dia chu min ti dan nung ber chu ni ma ni talaka chuan pangana pro ba ta nen hian congress ani lai tangin an lo in chok to khima ama athata wangin a choka chutu tonga in kha chole naw anga en chho ni thu soya MNF an lu chungchanga hi chuan alan danin pro ba ta zo hian a ko lut dewani email pro ba ta an komna khan puzira an som lu chodan asoi kan ngai thak to kha chu wang chuan in ke mani chau po ni lovin na galante megalaya te kha ho po khan an ruai ni a kha tiang ka ke ni na lo roi ve kha chu kan ti om ta khan ka ngai sim ma chu wang chuan in thil sual ni lo ke mani poina kan zulak chuat thei lo central sponsor scheme tam ta khauma kha ake tu te ake tu te kha ni sia chu wang chuan in mizoram mi pui ham that na tu ta na kan party po chak zo ka le cha zo ka achievement kan nei thei na tu ka ning ka ria kan ho tu te po khan in ngai mo pol kha an om ve a ma se ka ti lui zel ni chuan tiang khan in kan an ti so ta chak po kan chaka na po kan thok ne mani kan sarkar chung khan ama wang khan chung te chu ania kan relation min han zo ta ka chuan kan te kha ani maya in MNF kan lo sarkar ani congress ala om lo ti khan pon lam mian ania pon lam ni chung po khan apoi atang kai ema ti khan in tun sarkar te MNF ti kha kan zom rual ani ti mai ome kha khan in te ni ai khan zom phasa deu te pon mai thaya kha kan nom ho chou le ta ta chuan kan lo kha na an ho zat kan khret chak takin a lo zat ta soya me sonori sumni pani avela chom tin an pung ve ta tu la chuan noi kha le si lu minister cabinet minister ten ke chu tam hi kan ti em khopa khata lo tha kan la ka tang chia khan mission ri som kan an chom beng khala kan chom sa som pani nen tu nen som ni pani kan choma kha thil ta ka soi lan du na ni lo kan lo hi tam maya chu wangin thil ta zu ei ru ke mo tu ten na tanga chu mi za kala ang chu mi za a percent ti lam bang kha
atu na ka helok te chuan contract na minister ten percentage singa maza dan hau ve thin nia sei chu an tingai lo tin a soi dot lo ka khia pui ve lem lo tin a soi da ya ma se ke chuang ka tingai lo ti thung te khan ni chuan tuna kan pasari na kalphung thak hi a hin zong anem an en china chak vem ti zona chana chu hi nia kalphung thak ti hum hi chu a kal pui thei a rin line a mi hring a siam tur ber hi a ring lem lo ni na lang a chan chu mi thak ne lovin mala mi thau kha ne ranga chief ministerial candidate achu kan khia angai ani a ma na mi to kha congress un lai tang to np kan nei president kan nei kan ni a chu wangin congress a po khanin a thu nei tu lok te singa mi khani ve ni chu wang chuanin kalphung thar te chiam mi chu nge ni omang o ka the thiam lo le min an soya an pia chuan a thei lo ti chu a thak ka tia a thei an ti chuan a thei na ko kan ni ya ma se mi pui chan na ni thrin jok chu mana mi chu an yang mai thei ma se voi khat ma ala cm velo wang hian ama mi hlui ma ni se cm thar ala ni thei lat maya chu tiangin pu sot po ni tho mi hlui ma ni se cm thar ani ve thei tlata chulai jok chu mi pui na abi kin neutralin an te na ni fo en chin te ta committee en chin chu ka cha ka ma se mi en chin hian politics a chuan kum khat mai ni lowa thanga mai ni lowa kum nga ka lo dela ti tu nia chu wangin en chin hi chu a chi lo ti pariat na ram ri chung chang he chu ti fel mai thei rin lo thu soya politics khelna na tha ani deuh mai ti na soya jingfel tur chuan in phan hnuai ton anga ya ma se ram ri khera hi chuan tu so ka ma hi a in phan hnuai mo khom mai ti soi bok chin fel dan chu am chu chin ram siam ani a thi hoi chuan a har lova a practical le chuan a har mai thei ti na soi ni na lang kan chin fel mai ka ring lo ke ma ni so ka po hian tu ma nan chin fel mai ka ring lo ei ke ma ni kan in phan ni ama tu na kan nei china khuan in siam ruali la helam hi ron khoi to mi lo ula ti amo kan nei chin ba claim helai hi chu in siam rual setila helai la ron pong lo pong ve le deu hi nang nin nei ta ula ti amo khatia nga kil in siam rem don chuan gi van tek anga ya in pek chen deu te hi india chang hena lang renga china nen bo da kan nei ya ho deu hi ne kan in do ut tum ut na te po chu tiang chu ania kan soi fel mai chuan ka ring lem lo lam hi chu ama ro chu vai sen taka kula ya silai te po kan han chelek ngam te po kha cha ka tia ke chuan ka rot na te po ni ve a ka tiang kha pakwana ze zok chung chang ngai dan dik tak soi hi longai thatai la pakhata chuan mo thakata ko som thum som li lo lut ve zia tu na lo lu na om tamia si lo zu chu adu tan chuan ai zo la te chuan veng tina hian a om ti la kan ti sual mai ta ya ai zo la tang chuan li thei te oma dar ka khata la phak lo nei khoi ama om ka ring lo chu tiang chu anh lo pha chuang lo itin an in lo pha chuang lo ba an ina chung tin zu min ti boi tho ba chu wang chuan kan zu in hi a cheta te wani maya kan in chu pa ngai ring in ka mi tham pe nan zir na changa lan dan hian tu la ya chom zo ne tun pa in an thi tam zo te poi ka ring ma ke chuan ma se a research kat di ve lo ba kan tual bung lal ti lu ya te kha zu chu ni tin tlai tin in alam thi na rui chi nan ya ma se an sen suwa mai ni an chat je chu chan chu tha ve kan ina an ma ni nan bilan bil ti ra chu tha nam doi pol lo eng ma pol lo ka tiang kha an in china wangin an taksa pon ngai ya ka tiang te kha in ta jok selang chuan kan fa te kan naw te hian an nun khuwa point a rei pa ka ringa zu in ngai lo te nan in puta thokat lai zor chan ti te khan an chiat pha ti te po kha adik thawang zu tha avoi kha le khada an in hem lu tu chuan pumin ngai ngai nom chuang lo re zu tha kan ti po hi mo chu tiang chu nia chu na hian chuan zu hi ko khan ang te po hian ka ti ya ke chu kala mertel du thowa ko khan te po zu zuar lo turin sarkar kan nor char sara amai ro chu zu an han zuar lo ba sarkar hi zu zor lo ko nga le azuar te ti rem na ko nga hian kan thopui tha to kem ti hi kan in le rangai ka ti khap nei na tum ber hi a hlot ling chuang lo ni na langa a hlot ling lo mai pon ni lovin at in thin ho hian chiat na sat zual pha jok ni na soi pok pel fai taka jok mai kha so ka ga sum lo lut bok nen alo on jok ni na langa an khap na hian om zian a in han rem phai na mo a in te lem phai in khatiang ha chon om serang chuanin angai dana dang deuh mai theya ma se hmu dan hi chuan an khapa wang hian an in lo pha ani mo a in thinin an sim pha emo chu tiang chu a thleng chuang lo nei na khria ni kalphung thar nge ni fia ngam kan ni don ani ke ni hi chu an ti a somna kalphung thak chung chang a hian kalphung thak chu enge tian soi fia chuang lo tin a soya ma se le lama hi chuan soi fia viau chuan kalo khredeu ama hi mnf pauti ni wangin khadam pang kha chu a soi zau du lo pon mai thei kalphung thar tur an soya hi mi te na engting kan kalang ti an mani pon soi to chuang si lovin an kal dan tur kan khe chuang lo ba chu ti lai nan hun kal tuwa mi te ti dan anga an ti ve tho thu te a soi lang tel bok loya ti lo thei lo lo congress in an manga an sema unit sumtam kan pe a mnf in an pe boka kan unit ten demand asang ve si a kan pe lo thei lo ni kan pe lo chuan kan unit ten bang da effect lo na chu wangin kan pe ka ngai ni ti ta dai maya ka kan kari rutin alu tu ka kan be se hi an phadon lo ti ha chiang lu tu ka chu wangin kha tang kha chuan an ho tu ten hian kan in bele ngai to lo ni ti chu wangin ko kran ruai tu lo ni thin pastor te meu po kha ti khopa an be don to chuan mi dang tam taki an be dong ani ti hi voi ne hian a chiang em in ka fia a nang ni na kan ti dana chuan ti khatia min an chan ta ka thei chuan khai
ke ini tu dang lam tur party dang lam tur sarkar dang lam ngam tur sarkar kan din do na ni chu tiang party chu kan ni in ti sia eng chu nge in dang lam big tak na chuang ni dang in an tia kan ti ve tamaya ni in ti chuan vo in nia in om dan hi MLA te wal upa in control thei ta chuang lo ang tau yan sarkar na han chang sela han chang ta ula sarkar na tangin an control le don chu ti chiang tu ka mu dan na chuan chu wang chuan rin an ngam an haru tu som pakhat na si ding zat yang in la phê bê se si anh mới si đằng zong in si dang jong hian si som ni le pali bor vel te chu kan chan te ka ringa te chuan nge nge in mi dang poi non up ve de chu ka ringa ma se sarkar na siam khop chu anom ka ring lo chen ka ti chuan sarkar na siam te om lo kan tia ma se sarkar na siam te lo tu chuan MNA fi chu ti tu na plak chiat ka ring lo ba anan min an choi sel na po hian in mi tam takhi mo phur tu wa hian min ngai lo de win ka tia chu wang chuan in kan MLA te an bia la an choi sel ngong hi an wang khopin ka tia anin thiar dan atang chuan heta soi hi dik viau a chan chu ami malanga MNF MLA an ni mo minister an ni mo mi puina kan wangai theilo hi chu kuchang thlia tham lek an ni mai thei khang ho khalo tla pon se atam zo khi chu abial mi puite nan la du an ni deu thupang tin aringa apau ti khum khumang zonga ZPM mo congress mo ni to se ti ani khum khum lam lo phe chuan ami mal ang zong chuan bial tam zo ka abial tu hi bial mi puite nan la du thup nin alang ve thei tata chu wangina thlir dan atang hi chuan ani ma na ma se in thlan result in la khidang chu ten kan senior de tena an thio sol thun pakhat bok nia ka khia chu social media chung chang ani chang hina som pare ta khan social media lama ZPM social media lama anin vok na saviawa ama ko chu in thlan result ta bokwa ka lenang huin an tling le chong lo nia ngai na anaya pudu amma CM phum phema du na te po chu tiang zelin social media hi lam chia ngai poi mo lo hi senior lama hian a om tlang puya ma se tuna chuan social media in thila ti thei zia hi ramdanga social media na thila ti thei ang thawin kan rama po ani ve tran to ni kumli nga lek chung hian thila dang lam vek to ni ti hi ke chu ka pom dan ania wang chuan social media an ngai tha lu tuk chuan an chiat pui ve thei ni in ke ka mi mal ngai dan mai mai ni chu a to phangna na ka man du chu kan siam ni lai me ka mu dan huai sen takin a soi nin ka khia midagin an soi ngam lo tu ka soi lang ngam din ka khe boka a huai sen khop mai trong du tak mi te mai zana ho lang thau kha ni ka ria mi te mai zana nga in mi te ti lom lo chua ai chuan ti lom han chua pe du mi nia ma se mi te ti lom don chuan an lom zong ka an du zong ti pui tin na tur ang lam pang hoi soi kha nga ya ka ti ang ti pui tin thei chi lo ka anga de le ka mi hian an sel na se de win ka ria chu chu ka mu dan dik tak chu ni ma ya mi tha ani mi tha amai ro chu kala ya kan chat na ka kan ti pui tin le si lem lo chuan kan vi zon emo he ti ang soi vak te po hi minister chin do tan chuan vi zon chu kan nei nga vi zon thatak kan nei nga amai ro chu apui tin thei na tur kha kan ngai tu lok ani lo chuan ngai tu lok photi la chu mi pui tin thei tur anga ruam man kan nei vek nuwa tlang sari la chu chuan in rin chu kan kai rei de chuan karinga chu la chu kai ma ti ve dan chin chim mi ni soi dik viau chung ka khia midang phoi tu chan china soi po ti hian ka soi to mai nga pulal so ta po medic mi tha ne ya ma se mi hui kho ma thiam lem lawa atong kam te po ano lutuk lem lawa niang chu wangin CM meu tu chuan a be sei phalawa pudu oma chu mi ten kan ota kan ona rai to bok ma se han CM chi ta se khona khom viau mai thei tin a soi bok a chan chu bidang ai na phing jok lat khona ha tha kang tin a soi boka chu chu enga ti na tak nge engo a soi zau lem lawani chief minister ni ve ta se ka mu dan che chuan pu ho la le pu zo ram thang ai hian son fe man ti karing mian dei dong ang ti karing ti khong chu kan soi du chia ale in kon isi mi dang ai na phing jok anga ha sa jok ang ti karing ole pusiran kom na tanga dang ta bok chu congress chu an hu phur no viau ni na langa ZPM ro chu an hu phur de zok ni na lang a chan chu an kom na da ka ni luan kan en chuan pau ti chung chang pau ti dang chung chang a soi ra ngin congress chu pa ngai takin a soya an tlin an ren zo lo thu te pa ngai takin a soi ma ya ZPM chen chen a soi ro chuan an policy an kal phung dik lo na te an thil lo ti dik lo na te soi lan an nei lek thina om je chu ava be de zok te na ni chu politics a chuan in kan kampo lo na na te chu be ngai thina chu ta chuan congress a be na a in ZPM a be na an de zok zela chu wang chuan puzira thirna tong chuan congress ai chuan ZPM hi a hu phuram zok ti hi zot lo ma se alangin ke khrebok ani ole video danga tu interview nge kan ron bi chiarang ti te do zon request siam theine o